Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Chanchin tha Luka ziak bung hnih chang 22ah Luka bung hnih chang 22ah Tin Mosia dan anga an inthen ni a lo thlen chuan ani chu Lalpa dan thu a, mipa fa chhul keu apiang chu Lalpa tana ruat an ti ang. Tia ziak ang khan Lalpa hnena hlan tur leh Lalpa dan thua ziak angin thu ro tuak khat emaw, parva no pahnih emaw talh turin Jerusalem khuaah an han hruai a. Chanchin tha zawna ziak Bungli chang 23 atangin Chanchin tha zawna ziak Bungli Chang 23 atangin chutichuan a hun a thleng dawn ta, tunah pawh a thleng tawh mek. Chumi hunah chuan Pathian chibai buktu tak tak ten thlarau leh tih tak zetin Pa chibai an buk ang. Pa in chutiang mi chu a chibai buktu turin a zawng a ni. Pathian chu thlarau a ni a, a chibai buktu ten thlarau leh tih tak zetin chibai an buk tur a ni, a ti a. Hmun khat a mi ngaithla leh ila Rome bung 12 chang khat atang hian chutichuan unaute u Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duh zawng, a tha leh lawmtlak leh that famkim chu in hriat fiah theih nan in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh u. A thu thianghlim Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen i tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, zaninah i mite i biak bukah nangmah chibai buk tur te, Thlarau nuna intisawt tawn tur tein kan lo kal khawm a ni. Zoram dinhmun kan ngaihtuah a, Lalpa chhuan beng tla lo leh lak tlak loh, i lam hawina chang hre lo kan ni ang tih kan hlau va. Lalpa nangmah chibai buk tu tak tak ni a, thinlung leh thinlung leh tih tak zeta Lalpa nangmah ṭih a, nangmah hnaihtu kan nih theihna turin I kohhran hote a thara thlarau a i thuam thar kan mamawh a ni. Zaninah i thuin min pawl la, Lalpa, i bawi i chhiahhlawh nih pawh tling lo te, mi lak tlak lo awm khawm te kan ni hlawm a. I khawngaihna avanga i tuam dam ngai te kan ni. Khawngaih takin thlarau thianghlimin min awmpui la, kan inkhawm min kaihruai la hlawk nana kan hman theihna turin thlaraua min awmpui turin kan Lalpa Isua Krista hming ka rawn dil e. Amen. Hei zaina ka hun chan tur hi kan hriat khan mahni a inbuatsaihna an kal ve a, engemaw chen ka inbuatsaih hnuin ka thupui hi ka thlak leh ta a, min thlak tirtu hi chuan awm ve a. Ka han inthlak ngawt nangin a ka huphur ang reng khawp mai a, ka thlak fu lo ang tih te hlauhna chen ka nei a. Zainah kan Pathian thu kan ngaihthlak ang khan Rom bung 12 thu a kha kan innghahna tura eh kan thupui innghahna tura ka rawn thlan chhuah a ni a, Pathian lawmtlak inthawina. Tih hi Zaina kan thupui atana kan thlan chu a ni. Rom khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn hi AD 57 bawr vela ziak niin mithiamten an sawi a. Tirhkoh Paula chanchin tha hrila khawvel hmun hrang hranga zin kual thin a ni a. Rom khua mite hnena tirhkoh Paula'n lehkha thawn lai hian a zin chhuah vawi thumna tum thumna Korin khua cham mek laia a thawn niin an sawi a. Tirhkoh Paula hian Rom khua mite hnena lehkha thawn lai hian Rom hi a la tlawh ngai lo va, a hmuh pawh a Kristian te hi a la hmu lem lo va ni. Kristian tha tak, nghet tak an awm tih a hria a, tlawh a chak thu te pawh a sawi a. Rom khua tak hi chu a la tlawh lo ni awm tak a ni a, amaherawhchu Kristian te Rom khua Kristian awmte fuihna atan lehkha hi a thawn a, a thu thawn laimu atan chuan Isua Krista a zara chhandamna, khawngaihna avanga chhandamna kan chan hi a hriattir tum ber niin a lang a. Bung sawm pakhatah khan Juda mi, Juda mi Isua Krista ama miten Messia a nih an hnawl avanga chhandamna zentel te hnena thlen thu te, Chu Zentelte chanvo pawimawh tak chu a dawngtu Rom mite ngei pawh an nih thu te, amah tirhkoh Paula pawh Zentelte chhan chhuaktu a Zentelte chhan chhuak tura tirhkoh Pathianin a thlan a nih thu te an sawi a. Tichuan, rinna avanga khawngaihna chhandam mihringin a tih an nei loh zia thu a sawi chhuan a. An sawi te te a bung sawm parukah. Chung avang tak chuan mihringin engmah a tih lova Pathian khawngaihna avang liau liau a Isua Krista zara chhandamna in lo chan tak avang chuan inthawina nung thianghlim leh Pathian lawm tlak ni turin in taksa inhlanah ka ngen a che u an ti a ni. Rom mite hnenah khan Tirhkoh Paula'n Pathian hnena Pathian tana a lawm tlak ni tura inthawina nung thianghlim, Pathian lawm tlak ni turin an taksa inhlan turin a ngenna thu kan hmu a. Inthawina hi Bible-ah hian a pawimawh khawp mai a, thuthlung hlui kan thlir pawhin Pathianin mihring a siam Evi leh Adama pawh kha inthawi thin, halral thil hlan thin an ni ang tih kha a chiang a. A chhan chu Adama leh Evi fa Kaina leh Abela pawh khan halral thil an hlan a. Kaina kha lo neitu lei lettu a ni a, Abela erawh chu ran vulhtu a ni a. Abela khan a ran vulh zinga a piang hmasa leh a thau tha te Pathian hnenah hlan thu kan hmu a. Kaina in inthawina halral thil hlanah khan Pathian a lungawi lo va, Abela halral thil hlan ah khan Pathian a lungawi a. Chumi avang chuan unau inkarah inthikna awmin Kaina khan a nau Abela a that ta a ni. Kan sawi duhna chhan chu Pathian hnena inthawina hlan, Pathian tana thil ti ah hian Pathian lawm zawng leh lawm loh zawng hi a awm hrim hrim dawn tihna a ni a. Pathian hnena inthawina hlan theuh theuh, Pathian lawm zawng, Pathian duh zawng leh Pathian pawmpui, Pathian pawm tlak leh a lawm loh zawng kha a awm dawn tihna a ni. Sakhaw hrang hrang te, khawvel history ah te, Mihring taksa eng emaw thilah sakhuana avanga inhlanna te, ten puithuna thlak avanga mihring taksa tul lo taka inhlanna te hi a tam khawp mai a. Hun hmasa lam mah chuan Africa ramah te phei khu chuan lal leh milian te, mi hausa te an thih hian A lawngin an thi mai thin lo va, an thih rualin an thlarauin a chhawm tel turin an bawite an salte an that ve thin. A nih loh pawn a nung chungin an phum phawt a, an chungah an ruang an phum ve thin. An hal pawhin chutiang chuan an ti thin. Chutiang chuan tul lo taka mihring taksa inhlanna hi khawvelah hian a lo awm ve hran pa hrim hrim a. Archaeologist tena an thil laihchhuah tam takah chung chu hmuh a ni a, Middle East ramah te, Egypt ramah te pawh chutiang chu hmuh a ni. He taksa inhlanna hi Tirhkoh Paula hian ringtute tan a phut viau rual hian ringtu ni lem lo khawvel thil hrim hrimah pawh he taksa hlanna hi a lo awm fo a ni. India ramah pawh hian Hindu ho khan khatiang ang tradition rapthlak deuh mai kha an nei a, hmeichhia a pasalin a thih san chuan a pasal thih rualin a pasal an hal ral rualin a nupuia kha an hal ral ve thin a nung chungin chu chu sati an ti a, kha kha thil rapthlak tak a ni a, thil tul lo tak a ni. Kumpinu sorkarin India rama rawn awp hnu khan an thil chin tha lo tak mai kha bansan tur khan an duh khawp mai a, kha sati phei kha chu nunrawnna rapthlak pel tiang a ni. Chung chu nasa takin an do va, Governor General of Bengal an tih Lord William Bentinck a khan nasa takin a do a, 1924 phei kha chuan. Khatiang tih tawp a nihna thu order te a chhuak a, a titu a tilui te hrem theih a nih thu te a chhuak a. Amaherawhchu a rukin hmun thenkhatah thingtlang hmun kilkhawr deuhah chuan hmeichhia an pasal ten an thihsan a kha an pasal te rualin a nung chunga hal ral an ni thin a. Chuti chutiang chuan he khawvela eh sakhuana thilah te puithuna thilah te pawh hian mihring taksa inhlanna hi a lo awm ve fo thin a ni. Midangte tana nun hlan te thil tha, thil ropui a nih rualin tul lo taka inhlan hna hi awm fo thin a. Mi huaisen deuh te chuan an taksa, an thiante tan, an thiante chhan nan an hlan chang a awm thin. Hei naupang huaisen an thiante tui tla an chhan tih te, khama zuang tla, khama tla an chhar tih te, tin sa lakah, mihring lakah, mei lakah, Chutiang chawimawina dawng te pawh an awm thin a, midangte nun nana mahni nunna va thapa va pe te chawimawiin an awm thin a. Chutiang chu tam tak an awm a, Mizo zingah pawh khatiang ang kha chawimawina te kan dawng a, Bravery Award te kan ti thin a. He taksa inhlanna hi a tangkai zawng leh tangkai lo zawng kha a awm a ni. Tul lo taka mihring va thih va tihhluma han inthah te a awm a. Midangte nunna chhan nana intihhlum te pawh a awm a ni. Story pakhat, story tih la kum 2011 Australia rama Queensland tui lian thut avanga thihna hi a tak tak thil hi kan sawi chhuak zawk duh a. Donna Rice kum 42 mi leh a fapa te pahnih Jordan Rice kum 13, Blake Rice kum kum 10 mi a fapa te pahnih nen an sikul uniform leiin an chhuak a, an haw lam chu tui lian thut in a rawn len ta a, an motor ah dan ben an awm a, tui a lian zel a, tlan let leh ngaihna a awm lo a, an hma lama tlan ngaihna pawh awm lo a an tang a, a nu mangang chuan rang takin chhan chhuak tu te an phone a, rang takin an rawn thawk chhuak a. Nimahsela chhan chhuaktute khan pakhat chauh an chhan chhuak thei a, chutah chuan Jordan Rice-a kha a rawn chhan chhuak dawn a, chhan chhuah turin an han ti mawlh mawlh lai khan Jordan Rice-a khan, Ni love, ka nau zawk hi chhan chhuak rawh u. Ka nau zawk hi chhan chhuak ula, in theih chuan ka nu chhan chhuak leh ula, a ti a. Mi pakhat bak chhan chhuak hman a ni lo, tui a lian zel a. Tiang chuan Jordan Rice-a khan a nau kum sawm mi kha chhan chhuah turin an ti a, ama nun kha a hlan a. Chu chu khawvel ina chanchin an hriat khan an sawk viau mai a khatiang a, mahni unaute tana nunna hlan ngam mi huaisen an ti a. A nau an chhan chhuak hnu lawkah an nufain theihtawpin tan an han la a, an motor chungah te an lawn kai zel tui a lian zel a, chhan chhuah theihin awm ta lo va, an nufa khan tui lianin a la a, an thih phah ta a ni a. Khatiang khan mi huaisen midangte tana nun hlan ngam kha an awm thin a ni. Zainah hian Tirhkoh Paula hian chutiang ang tak ni tur chuan Pathian lawm tlak Inthawina nei turin in taksa inhlanah ka ngen a che u, min ti a ni. Mahse khawvel thila inhlanna, midangte tana inhlanna a nia a ropui khawp mai, lukhawng a nei em tih erawh chu chhut tham tak a ni. Tirhkoh Paulana inhlan tura min tihna hian eng nge lukhawng a neih tih te pawh chhut tel a ngai ang. A mahni mimal chhungkaw thil deuh hlek mahni sela kan chhungkaw thil tawn tun lai ah nimin piah mai khan kan i fapa boral a MC Thanga ropui chip ah kan zuk vui liam a puitlin a fate pawh puitling an nih tawh hnu ah nupa in then leh ania upat upat lamah ropui chip ah nupui a nei leh mauh mai a kan pian leh murna kan khawchhuahna lam a ni si lo va mikhual takin Phum ka duh ti si a kan zuk kal thla a kan zuk vui liam ta a. Chulaia min zawhna pakhat chu MC Thanga tih tawp hi nia nge hming awmzia hi MC tih hi an tia an lo la hre lo ang reng a hei Tulupa MC a awm ve a ani chu mual chin tihna a ni MC tih hi. Kan unaupa kan i fapa kan vui kha chu MC tih kha Military Cross tihna a nia. Hei ka pa te unau hi mipa pali leh hmeichhe pakhat an awm a. Ka pa tih loh ka ka pa unaute pathum hi chu Burma sipai an tang vek a, Burma ram an thi vek bawk a, Burma rim hi kan nam ang reng viau a ni keini pawh hi. Ka pa leh ka ni erawh chu helam an thi a. An hun lai kha chuan lehkha thiam hmasa khan nei ve pawl ruk te pawh khan pass ve a, LP teacher an tih zirtirtu ang te pawh kha an hmu ve a ni. Amaherawhchu khawsak sanna duh avangin Burma ram ah khan Burma sipai khan cheng riat an hlawh a, Helama Mizoram mah khatih hun lai khan zirtirtu khan cheng thum an hlawh a, cheng nga lai khan an hlawh kha a inthlau a, sum a hlawk zawk duh vang khan Burma ramah khan sipaina han tang a ni a. Ka pa te unau zing upa ber Saihnuna hi 45 ah Burma sipai a tang a. Ka pa Saihnuna hi a huaisen ang reng a, ral ramah Karen nena inbeihna an man vek a, Karen hel hovin chutah chuan eh, Khatian man an hual ve hnu khan a inpe an man ta a hel hovin. A ai lal an pu deuh khan a bel an bel khan pawt thla vek a ni kha pawt thla ve ta lo a, bel khat lek bel kha a ni a. An lal ber khan tih duh dah hlau deuh a ni, ni khan pawt thla duh ta lo a. Mahse helo khan lo fel ang reng lo duat ta phian a. Lal ber anga lan takah chuan hel ho karah kha chuan a pute zawk pawh khan an salute zak zak ni awm tak a ni. A huaisen zian hria military cross chawimawina an pe a. Chumi hming chawia MC Thanga tih chu an nia, nimin piah maia kan vui liam kan u a kha. Tichuan, ka pasai hnuna chu a hnuah Karen nen a inbei leh a, an hual chep a, e ral ramah tichuan a khupah an rawn kap a, tlan chhe thei ta lo va, a naute ho tah chuan a hotupa ber a ni tawh a, a naute hoin tlan chhe rawh, i tlan chhe mai ang u an ti a, tlan chhe lo vang a tia, A ke an rawn kah hnuah chuan, E, tlan chhe ro, kei chu tlan chhe thei ka ni lo ve. Ka lo hum ang che u, tikhan lo thu, a tlan chhia ula, ral hi ka theih tawpin ka lo dang char char nge tia sipai ho kha ral amahni rawn beitu kha theih tawpin a lo bei a, a naute an tlan chhuak kim ta mah chuan a thih phah ta a. Huaisen lawmman MC Double Cross-a kha a la a. Kan sawi duhna chhana chu. Chawimawina Burma sipai ah chuan sang berah han dawng ve a, hei a chanchin hi tun hnuah YouTube ah hian sipai huaisan sai hnun a tih hian tawi te hian a chanchin hi an rawn dah ve a. Kan sawi duhna chhan chu keimahni chhungkua thil mah ni sela, a thil mawi lo ni lo sela, a huaisen a thiante tana nun a pe nimahsela enge chu chuan hlawhchhuah neih. A sipai tanpuite chuan i pasai hnuna kha chu aw a huai asin aw, min ti leh thin hi chuan awm. Nimahsela kha bak kha hlaw nei lo. A thih hnuah ka pi a dam chhung khan ka pi khan i pasai hnuna pension ka la tia pawisa Champhai Treasury vela draw zauh chang hi nei thin. 31 August ah ka pi a thi a, khami thleng khan a dam chhung khan ka pi khan a ka pasai hnuna huaisen lawm an kha a la ni mai a. Lukhawng hi nei chhe em em mai ni. He khawvela midangte tana nun petute hi huaisen chawimawina te khum ve bawk mah sela lukhawng a nei chhe em em mai. Tirhkoh Paulana in taksa inhlana ka ngena cheu a tihna zawk erawh chuan enge lukhawng a neih tur? Hei zainah hian kan uma kan pan a ngai a ni. Bible-ah hian mi huaisen deuh deuh mai mahni taksa inhlan ngam Tawi te te i sawi ang, Abrahama, a pa in a ta, a khaw lama ta, a laichin te hnena ta a chhuak a, Pathian in a tiam ramah a kal. A fapa neih chhun Isaka, ama nunna ai pawh a hlut zawk tur a ni chiang mai. A roluahtu tura a tih Isaka a hlan ngam. Sawi thui lo vang. Mosia, ama mi Hebrai mite chhanchhuahna turin Faro lal thutthleng luah thei, lal chhungkua mi, chawimawina ropuina, khawvel thil ropuina zawng zawng hnawlin Hebrai mi, ama mite chhanchhuahna turin a inhlan ngam. Ruthi, Moab mi a ni. Lota thlah kal zel Moab mi. Nimahsela, a pasal Juda mi Bethlehem atanga rawn kal Mahlona nupui a ni. A pasalin a thih hnuah a pasal tana a inhlanna kha a ropui khawp mai. A pasal a thih hnuah pawh a nu kha engtin nge tih? I kalna apiangah ka kal anga, i thihnaah ka thi ang. Thihna chauh lo chuan kan inkarah hian engmah min then suh se. Khatiang khawpa pasal te tana inhlan ngam hmeichhia kha chawimawi a phu chawimawi tlak hliah hliah a ni a, Isua Krista thlahtute zingah a rawn lang ve ta reng a nih kha. Tin, me Mari i ti teh ang, Isua nu, nula thianghlim rai ringawt mai. A pa pawh hriat lo rai pawp rai rai tawp huam. I thu ang zel ka chungah thleng rawh se ti ngam khawp a. Ama mualphona leh hmingchhiatna leh tawrh tur zawng zawng pawh tuar ngam hmeichhia a ni a. A taksa inhlanna chuan a inhlan ngam a ni. Zainah hian khawvel thilah mi huaisen mahni tana nun hlan te, thiante tana nun hlan te, chhungkaw tana nun hlan te an awm rual hian Tirhkoh Paula hian Pathian lawm tlak inthawina nei turin in taksa inhlan rawh u a ti a. A nihna takah chuan inhlan chu sawi loh, biakina inkhawm rei pawh kan peih lo va. Vawinia hian kan ram Kristianna hi ngaihtuah ta ila, Coronavirus in mi rawn nuai a, inkhawm theih loin kan awm a, inkhawm kan chak viau ang chu kan tih lai chuan hripui an an kiang a, Kohhran agenda lut chu inkhawm tih tlem ni rawh se tih a ni ta a. Tukin zinga kan Synod thuchhuah te kha eng nge? Kohhran inkhawm dan pangaiin Kohhran tin kal ni rawh se an ti. Vawinia hian Aizawl veng tam takah hian chawhnu inkhawm nei lo an la awm teuh. Heti chung chung hian sakhaw dangte ngaihtuah chuan Mizo te anga inkhawm tam chu kan awm lovang. Mahse ka inkhawm tam tehlul nen hian kan Kristianna hi sawtpui khawp hian a lang lo. Musalman ho mosque a kal zeuh zeuh, Hindu engemaw an puja ni khua ti ve zeuh zeuh, Pathian chibai pawh buk ngai lo, temple ah mosque ah pawh kal ngai mang lo pawh kan tluk lo va. A kal chhuna te pawh hi kan tha lo a, la kal peih lo phei kha chu chhe tak kha kan ni a. Chuvang chuan zanin ah hian Tirhkoh Paula'n Rom mi Jentail te hnena Pathian lawmtlak inthawina nei turin in taksa inhlan ro tih hi kan zir nawn, kan zir thar a ngai khawp mai. Tak takah chuan mahni inpuan mualphona pawh ni sela, Kohhran upa te, rawngbawltute pawh ni mai la, kan nihna ina a kar a kar kal ngawr ngawr hi kan kan thahnem ve a ni. Tih tak taka rawngbawla Pathian hnena inhlanna, Kan taksa inhlanna nei tur hian inpekna kan nei tam lo khawp mai. Biakinah ka inkhawm a, Pathian chibai kan buk a, Pathian tan Pathian biain biakinah kan kal kan tih rual hian kan in enfiah ngai. Pathian lawm tlak inthawi, inthawina nung kan hlan em? Kaina hlan ang chauh mai, Pathian ti thinrim tu pawh kan ni thei a ni. Khawvela buai kan eizawnna nitin kan khawsakna kan buai kan ti a, chhuan lam hrang hrang kan siam, kan sumdawnna a ni emaw, kan inhlawhna a ni emaw, kan kan contract a ni emaw, kan sawrkar hnathawhna a ni emaw, hman lo chhuan lamin keimahniah hian Pathian dang, Khawvel thil thlak hlelhna Pathianin kan taksa chu chulamah chuan min pawt peng a. Kan sum leh pai kan neih te pawh hi Pathian rawngbâwl nan a hlu a tha khawp mai. Nimahsela he kan taksa ngei hi a biak buk thleng turin, a hnena kal turin Pathian hian min phut a ni. Mahni ta pawh in ni lova, mana lei ni tawh asin. Chuvangin in taksa chuan Pathian chawimawi rawh u. Kan taksa Pathian chawimawi lovin kan neih hmanga Pathian chawimawi te kan tum thin. Thawhlawm tha deuh kan thawh chuan kal vak lo pawhin a pawi kan ti lo mai thei. Chu chu Pathian in a phut a ni lo. Kan thil neih chu Pathian chawimawi nan rawngbâwl nan kan hmang ang. A phut zawk erawh chu keimahni taksa ngei hi kan inhlan tur a ni. Keimahni taksa ngei hmang hian Pathian kan chawimawi tur a ni a, a biak buk kan thleng tur a ni. Tin kan inkhawm danah pawh Pathian chu thlarau a ni a, chibai buktu ten thlarau leh tih tak zetin chibai an buk tur a ni. Thlarau leh tih tak zet hi kan ramin kan tlakchham lai tak pawh a ni tawh awm e. Chawlhni zan a nia, rawngbawltute kan ni ve sia ka inkhawm loh chuan nalh lo. He mihring a thang mawi apiang te tih hi chu kan ngaihtuah tho tur a ni a, kha kha chu number one a neih tur a ni lo. Pathian chibai buk, kan Pathian biak dan te pawithlak danglam deuh ngai lo maw? Biakin kan kal dawn hian Lalpa nangmah chibai buk turin i biak bukah ka kal dawn. Ka thil tih tur pawimawh tul dang zawng zawng kalsanin nangmah chibai buk turin i biak bukah ka kal dawn. Tih tak zet leh urhsun takin Pathian chibai buk tur hian biak bukah kal thin ila kan inkhawm te pawh hi kan hlawk deuh ang a. Run dal a kal mai mai kan nih thin avang hian kan thlarau nun hi a chau thin a ni mai lo maw? Biakin gate kan pelh chiah a, khawvel thil dang leh thil dangin min tlak buak a, chutah chuan kan let leh mai thin a. Kan ramah sualna a punga a nasa tel tel a, tukina kan thuchhuah ngaihthlak tak te kha Kohhran ina hriat tur an tih neih in ang in kawp khang te chu sawi pawh kan sawi ngam ngai lo. Tunah chuan an zak tawh lo. An kal zawh zawh a, It's my life, ka right an ti a. Tuai nih pawh kan zak tawh lo va, pa til nih pawh kan zak tawh lo va, intihtheih nan kan hmang ta. Pathianin a min siam chhan hi kan bawhpelh nasa tawh mai a. Chuvang chuan Zainah hian Pathianin hun tha min pek lai hian in taksa inhlan atan ka ngeina cheu tih lai hian nakinah chuan in taksa inhlan atan ka ngeina cheu min ti mah se maw? Step pakhat pawh kan kan rah kai thei loh hunah chuan biak buk kan thleng lovang. Hun tha kan neih lai hian tih tak zetin Pathian lawmtlak inthawina nung nei tur hian keimahni taksa ngei hian Pathian kan chawimawi a ngai. Chhungkua ah mimal ah tan kan lak na tur a tam khawp mai. Chuvang chuan Sunday School a kan zir lai Israel bengngawng leh mitdel an tih ang mai hi kan ram kan ni ang tih hlawm. Vawinia hian Zofate Pathianin Hmun ropui tak luah turin min chawi sang a, chanchin tha hril turin min ti a. Nimahsela kan chhe vel a awm Bengali ho te, Hindu, Muslim kan ti ho te pawh kan alh kan ti eng zo mang ta lo a ni a. Chuvangin inthawina nung Pathian lawmtlak ni turin keimahni theih tawp a tan kan lak a. Thinlung leh tih tak zeta thlarau leh tih tak zeta chibai kan buk theihna turin he khawvel mite pawhin khawvel thil atan an nun a hlan ngam alawm le. Reverend Zosangliana Kawlnina sermon ka hriat reng hma ami ka rilru luah deuh chu kan rama drugs overdose a thi zat lek tal hi mission field ah hian tlu hlum ta ilang chuan kan ram hi a ropui awm a ti. A ni ti rawh. Setana tana taksa in thawina hlan, drugs over dose a thi in awk hlum ta mai mai kan va ngah em? Chutiang nga hun Setana ram a lak duai duai lai chuan inthawina nung thianghlim Pathian lawm tlak ni turin kan taksa hi kan inhlan em? Pathian tan kan hun kan pe em? Keimahni kan inpe em? Pathian lawm tlak loh inthawina hlantu kan nih chuan kaina chanvo kan chang dawn. Thinlung leh tih tak zetin Pathian tana tha ber, a duhawm ber, kan ui ber, kan hunah pawh tha lai ber hlan ta ila, chu chu Pathianin a phut. Chu kan hlana chuan lukhawng a nei, khawvel thil a thihna, Sipai huaisen emaw, ralrama thihna emaw, thiante chhan emaw, mi chawimawina mai mai a ni lo, nunna Lallukhum Pathianin kan tan a dah. Chumi chang tur chuan thinlung leh tih tak zetin kan thlarau tan nakinah khawvel piah lam pawh kan chhawm zel tur lukhawng a neih theihna turin Pathian lawmtlak inthawina nung thianghlim kan hlan theihna turin ngaihtuahna thar chhiin hmalam kan pen zel a tul tak meuh meuh a ni. Zainah hian Pathian tan inthawina nung lawmtlak thianghlim a nih theihna turin keimahni ngeia hi Keimahni ngei hi a hmasa tur a ni. Thil dang ni lovin keimahni ngei hi, kan taksa ngei hi Pathian chawimawi nan kan hman theuh theihna turin Lalpan kan zatan malsawm rawh se. Amen.